Imadu Aya, patu ka thành kom le thei dona lo mum hle mai ni lo khóc mày. patu nai ton te kha kan komen na ma te po khanin huisin hin ti khop lom mai che mo i huisin baka lo mum khop mai ti chonin sei lo tam ta khela nei ni han kan no khria min han khil le ta che Nè, nhá à, chú tiếng á thu râu quỷ vắt bó chú ni choáng lâu ta. Tiếng mò thì thil mặc vì ang rình đâu. Ang chi thế nha, thil lâu thọ em bó chú ni lem choáng lâu á. sa mi ro kha min han khil le ro ni Cũng tất cả cái tiếng lâu mò. Thì hết à, con nói dồn thà, nè cái lâu anh tìm mấy à. Chú mi ram chú thổ mà cần này mò. Son mi dang ho te po hian nan nei ve no la I kal he kan oma kan tam ve ang renga mo chuan kan thlang lama chuanin hei u hlia pate ho te po nan nei ta chuan chung lai chuanin keini hian sakor kan nei mo kan sakor hei lawa te chula te kan tlatir thin ta tin ram noi hian kan da tlang pui ta mo kho chunga hian an nom ve vak lova chuan chumi nei kumpo chuanin rama khanin kan da thin ani chumo chuanin khatia rama kan da kha kan nen lo hei kan thlang lama lo nei te ho lawa khan na lo chhuak kamo chu fe ho khan chu uhlia patel lawa takanya chhuak phei kha chumo uhlia pakhanin min ron hril tan fe ron ho khan in sakor kan lawa chhuaka thila petna sakop mai ron pia ani chumali van poye o engtin nge mo kan tiang le atlai to boxia katiamo ni chuan ni hi la tla lo dewa chu fe ho lo sur ho hun te chu tlai em hi mo chuan ni hi la tla lo deu hleka chuanin kan pa kha dam lo khwa sik boxia khang lai chu lai tak chuan mo oi engtin nge ni ang o katia kabriru kha boy khopa hei enge mi thloma te chwaran sakor te kel teng te chu hi thil pet mi hin na sia ni an thai vela ti chevakang ti kha kan lau bok se mo eng po ni se kavakal mai ange katia chuan atlai to se ipte pui ka chem ka kenga mo ka kal tur so ka phur lo khop mai hui sin thei fe mai chuanin chumi konga chuan hei kon pui le puk jing lampang kal na kong peng thuam kan khwa tanga kem khat vela hian a omamo kong peng thuam a omta chutta chuanin ahma in hei enge ramhuai niang an tia ramhuai niang an tia enlo mei khu te an hua tin mi sing thoringot ke mani ve na mi ne lo te kha an mu ni nei tura ni mo chuan tui thom te kha tam khopa chu kal pelangai boxia atlai to boxia zero chu nuam du lo lu to ka chuan kal tu chuanin ka chuak ta mo chuanin kan in atanga thoi lawak lo hei kot chhuan ni meng chu kot chhuat ta kai han thlan mual o mo chu mi thlan mual pia koya chuan ton ma in hei thlan mual zon chawa chuan sipai an om thina chuan a pia holipet vel chu om ve ta mo chu mi holipet hnuai ka thlen chuan kapa hei alui kal ho hi ka to ka mo chuan kapa hian engei ti do na tlai to ni na tia kan sakor mi lawa chhuak ka ni om chu mali chu wangai ve na nga ya ka tia kapa khanin
ô at lai to book se nang ma in mo atia o ni e katia ron kal pui don te la in ka thleng te to in ka la thleng book si lawa atia a kal pui ka ngai lo ka hlau chuang nei nem I ha don don neng khai I ron hot lai book si te kha katia mo chuan ani le enge mi ti lawang ati in min kha ri wat ani chu chuan ka chang chia en lo hi chumi nu lok chuan ka chang chia pasal hi ka tok le amo I aram kal ho boka chu ani po chuan min zot le a hlau lo mi min tia hlau chuang lawa hlau mai la ti ngai na om chuang ngai nim a kal lo thei si lawa ka tia chuan ani po chuan in mi en zui vung funga ba ro chu mi lo ngai tua ve ril ru khop aniang chu ka ti mai a en lo chu nakina kala soi je la nga top la mo chuanin akhatia kan in pel ta kha kan kal ta ni sak da ring ka kala night ka keng bo ka mo chuan sak da ring ka kala tuna a chuana so khwa tang chuan kilometer li li vel ni ka ring mo chu en lo ta ka vakala ram noya chuan a thim to ni ka vak thlen don nai chuan mo chuan chu peng puk jing le kon pui peng ka ti lai te po chu ka kal tlang mai a ril ru thamwang vak lo chung chuan thom te po chu hriat te po in be sei ril ru deuh si ang khan ko omani chu mi nan lo soi na sat ve em wang khan mo an soi vul lai ta khan ni box ya ni chun enga po nge nu tling patling te po ma nia kal tlang ngam lo te kha an lo om be nual bok neng khan mo yan soi na sa ve se mi nan lo chi ve lai ta khan ni box ya chuanin ka kal tlang kan chan lo ka va thlen ma lo thlen ma deuh dai ya yan dai ti mai la thing mun ngot tha deuh hi omamo chuan chumi ka thlen chuan ponga khang kan ding wanga thom ri khang kan ngai chang deuh ta ni chu chuanin hei sakor chu tengeng kan or tir ta mo tengeng ri kha ka ngai tha ni chu chuanin kan ngai tha khalo lama kha na tengeng ri kha ka hre ta hau lo mai a chuan chumi thing mun ngo mual mung lama khan tengeng ri reng ang hi ka hre ta mo chu oi thing muna chuan a omani mo ka tia chuan ka peng thata kong thang lama chuan thing mun mual lama chuan no ka zuk ka chuk la zela chuan light chu ka chit thau ta light chit lo chuan a kal thei to lo hrim hrim a thim to lu tu ka mo chuan ka zuk chuk kha zela chuan a sakora chu ka zuk muta ni chu alo om nge boka mo ka chuan alo riak thin alo nia ama pon chu ni danga po kan chhuah thin ta ram noi hian an om mai thin mo chuanin ka khal chhota thlang lama ka kal khala ka khal chhota ni chu chuanin ka te kan khal chho kha kong chhuah do na khanin atlan phutamo ram lama chuan atlan ta oi ram lama tlan chuan eng tin nge ni ang a hla tul mai se a buai thak don lu tuk ka tia chuanin heta akong le lampang kong chak lampang alama khang ka le khal ta mo chuan ka tlan le khal ta chuanin hei ka zut nge ka zuk kong ka zuk po ma che khan thing tang bung toy hi ka la che khang ka bom khalamo chuan akal ngam talo ni chu chuan atinga chuan ka en lo ta
ka khal le ta an nau khanin chuan che khang te chu kan zong masale te a katia ka khal le kha atla ka khal chhuan na boka khan na lu thaliang ti ka hlo wang khan che khang chuan ka bom khal ta mo thlen don khan an beng hi var ve a enge modewa chuan rilam pai chuan an kal du vak lo ta chuan peng ta lo chuanin kan in zui ho ta mo oi a thim box sia ka kal chak thei box sia light eng nen ma ni se inge fe kong te chu kong pa ngai tak ang hi ni box si lo mo khatia enge mo chuk chho deuh khan ni ve bok nen khan ka phalo kong tlan chuang ka phalo mo chuanin hei light eng hi an nel lo hrim hrim a zana hian mo sakor chuanin kan kal zel ta kan in chum chowa ase in hlat chu kan ni chuang lo ka phap lo hrim hrim ta mo in hlat chu kan ni lutuk chuang lo ta ti chuanin chu lichina ka soi kon pui le puk jing peng thuam hlo om an ti na lai taka a chuan mo chulai taka chuanin huan hi an nei ve a hi thil eng emaw te chuan phun ve a te a hnim ve deuh ta tho na mo ta in kol lutuk po chu ni chuang lo ta chuan a peng le ta chumi kong peng zuk khen don cha huana chuan a peng lut le ta mo oi a poi kha ka ti khopa a ti bai lai ka kha ni box na a tu lo kha kan ti khopa mo chuan ka thale ta ni mi huana chuan chuan hei dai te lo tla tu a hei khok warang chi hi ka buna mo chu dai lo tla khan khatiang bon hei sapan hlo bon engemaw hnim dewa khan lo nal em mei kha lo ni box sia ka tol thua chiang em mei hian chuanin ka tol thuna khan ka light ken kha ka vai ta sia mo oi ka light kha thi tam ma ka ni chu eng tin nge mo ka ti don le ka tia ma se ti khan kan soi ka thing mo aron eng le ta chuanin ka zuk en lo ta ka zuk zela ka le khal tiang ka le khala ka khal chho le ta chuan aram lampang deuh zela khanin keima kha ka om ta chan chu ram lama khan atlan liang ti ka hlo wang khan ka le khal deuh zel ta chuanin kong chu ka khal chuak chho ta Atlanta kong puya kha chuan mo tlan deuh hian a kal ta chak khop maya a keima zo ka boka kha ka chuak chho mai har deuh hleka ka chan chu a ha thlak bia thi chho zong a kal khamo kal zung thei lo bok nen khan chuang ka chuak har deuh ta sakura chu kal ta wang zo ka in lam pan chuan mo chuan kan kong ka han chuak chho chu kan ding deuh fanga khomi a peng tak kha ka kal tlang don sia ka tia kan ding deuh fanga thom hi kan ngai thla deuh fanga mo ma che ka zuk hoi thla kha enge de zeu ang hi ka muta ni chu mei eng de zeu ang hi mo ka ril ru khan nuam talo khop maya a chu ni om seng tin nge ka tiang ka tia maro chule a ring tu kan ya ram huai te chu ring tu te chu eng tin ma min tingam hlei nem enga nge khu tiang mai ka hlawang le ti in ka ril ru kha in siam ta ni chu chuanin ka kal lui ta mo ka kal lo kwan om ring kha chi chuang box si lova ka kal lui ta chuan eng ma chu ka mo chuang lova thom po chu ka hre chuang ta lowa mo zui ta chuang lo mo ka deuh chuang ka pel ta mai ani chu chuanin
kan kal chho le thui fu ang chu kan kal chho le chu kon peng ka ti chu zo lai ta kan ya chu ta tang chuan chho in tran ve deuh ta mo chuan kan kal chho le khi ta deuh ka han thlenga chol mun a chaka chuan chol mun oma chol mun thlen ma deuh sia chuan light eng hi ka han hu le ta chuanin inge nyang ka tia chu chuan ka ku ta mo in lam ani to wang khan kan ku deuh ru ya min ron chhon ta ni chu chuanin kan mak pa ti mai la kan dau pasal ka ti min ngai to deuh tu ka ti kha khan ta chuan min lo ngak lo nia nga ti ngai ron thlen me lawa ko zai peng khu ka lau ve tho lom puk jing peng khu ka tia ka ron po ngam bi khlei ne nó vui sắc nia chu tiang ang he te chu nia inge mo mấy thil han hay ti mai la kan han lo te tam takina an han sha chi chuan han tak ang chi te po alo om ta tom tak ang chi te po lo om ta khata chu go zai peng mi po chu mo mi de ang deuh ka zum hu ka ti chu ba sai kha chu ka nau pasal chu irun kalami ka tia mo ko zai peng khai ron thling mi ka tia ngom sia ka tia ron thleng nang ka hlau ma na ka la ya ka tia atia mo ma chuan ron thlen me tur che lom ka tia ma se alo ngam bik lo re reng kha lo nya ka tiang ang vil te thil mak ve le inge mo ke me na ka lo siat ve tu ani deuh me ya hoi sin le mai in pa po chu na ngai to viu lo chu mo oi mi ngai to le to lo po ka se lo re ka ngai to khop mai che po min ti lo ka ho po ka mo in pa nen kanin kum na po khanin suya mi patam takai chun ram va na po ka thamon puizo ta ka ti hoi sin je ya angai to lo chani chu ya ani tak alom mo ram kal na hi tu na po hian ani thawa ka huai wang po hi ni pon ka she chuang lo ta thil luya te mo mo ram noi thil han ti re hianin mei cha zok kan nya om nem zok le chau zok te kan nya thei vek tu ra hian min ngai ni te hian ka sha mi kal san wang chang te mi ngai to zui mi kal san wang chang te hi nei mo ke ma zok hian ka ti thina enga tingai kal dai se la mei cha kan nya mo te po tok thut thei te hi kan nya mi hi ngai to lo le lu tu lau lo mấy la mi te hi ngai to ve deuh thin la te hi tu ka ti ve thin mo ngai hi thak khop aniang chu ka tim le ring to le che ti na khan ya ya ta ke mani chu oi rin tlak po ni lo kai chu ka ti nyam lo kha ti zel mai mo chumi tumpo chuanin mo abunga le lama ra le lam te ate po hei riak te chun nom ta au hi chu in shat phak ba bang chumi por ka en lo na po chuan mo bu seng don nai to deuh hi na ram riak te po chun ve thawa eng ve te po lang ve thei thawa mon eng te po amai ro chule a mei cha khatia nga ma nia han en lo kha chu anuam fashion lo ani nuam lo dong mi patam tak tinan ngam mi lo tur ti kha chiang reng mai mo mi po hian enga mo zong hi chuan mi hian fak der ve thin khopa chiang ko ni lo ni chu amai ro chule huai vàng bên pon nó lộ thị lộ nên mình năng về miao xia cho nên bạc hạt lệ chu
ถ้าขดูตกใจละถ้ามีเรื่องมาชวนจะมีประคัดเละตัวรัตนาชวนมัวกันมุลาดลายเวียดเท่านี้จุดไอ้โซล่ะก็อมมัวชวนคริสต์มาสโดนยานินกันเวงอะยังก็โหดค่ะกันลุงเห็นเล้งลุตุกกันเวงค่ะก็ง่ายเสียชวนนินตูมาทุรวลปุยโปกันในช่วงแล้วนี่จูMSD อ่ะกันชุกะ MSD จังยานินกันเวงจะจูชุงไล่ชวนให้มอเตอร์โปละลูดละวะโมอันนี้ขัดกันละไงเนี่ยปลูกซิงจังอินกันโฉบกันตามมัวส่วนเจ้านักกงเป็งทวมกติค่ะคนปุยเล่ปลูกซิงกงเป็งทวมกติค่ะมัวจอมปลูกซิงปันนะคะตาปลูกซิงลำปังจังเฮียนินกันไอโซลิกันกัลเบอร์ที่นั่นเมสซี่เซอร์วิสว่างเฮียนมัวส่วนจู่ไอโซลจะยังกัดสุกเวตุบไหมอะปลูกซิงอ่ะช่วงกะเรียกะหัวปุยข้ากันไหนสิแล้วอากงจู่ก็เช็ดเท้ามัวตัวส่วนหัวปุยข้ากันไหนสิแล้วว่าก็อู้เต้าเฮียมินไงตัวขบไหมอะก็มวยเต้าแต่คนเฮ้ยแต่อันเราแข่งตั้งกระบอกก็มันเนี่ยตั้งกระบอกเรียวมาโม่ตั้งกระบอกลุยกำจนเนี่ยจะมีแข่งจูกันรัวเนี่ยกัลเทียงานเสียจนนี่จะมีจูอันเรียกตัวรัวขานินกัลตานี่จูจนนี่กัลตาเราจังขังกี่มากัลขังไงแต่เสียมีเห็นไงตัวไม่อะส่วนมาลุยให้กันกันนะมั้งมาลุยให้เรากันนั่นเลยเสียดไม่ทีร์เลยใช่มั้งโอ้มาไอ้ชัวตายานินเนี่ยทิ้งฝากอังรัวเตะจะรับพักจินเป็นตกจินเวลาขนาดคำตาอันรำเพยตาโมไอ้เทียนนักเทขบไม่สร้างเสียจู่การตัวที่มาชุ่มจู่ก็ขบผูร์ไม่ยากกัสลาวเดบัสร้างบางขันมัวไอ้เทียนนักเทบอกเสียจวนนี้เราจังจวนกับกัลตาอันมานี่เราจังจวนแล้วตุกปนนี่จวงเรากิโลเมตรเกมนี่ขัดเกมนี่at linga nge mo to tiang ang sonya mo chong ka kalta lai tak ka then khanin oi nge ka kal to na nu lam tang khanin mo ri de boy khamau kha ta ni chu mau vel kharon ri ta boy ni chu chon oi ka hlau ve talu tu ka kha chon ke ma khaข้ามีเลยโซเลยเหลาผลไล่ในพวกนี้กันเลยข้ารอนโซงะเงี้ยมันซอยถ้าได้ยังตีก็กะเหลาลูกตุกะกะล้านงงบ็อกซี่แล้วกะล้านไทยบ็อกซี่แล้วว่ามาเสียจักไทยยังเบลจงกะกัลเท่ามัวส่วนนี้เงี้ยโซลเซนเลสลำปังเดียวฮิกบาตาโอ้ยข้างที่ใครทีร์ใจข้านักไก่ดูเสียลุยกุราจวนให้ที่ที่รู้เธอเหวให้อุตามโมที่ข้าตำเสียข้ามีอาเทมเลี้ยงข้าทีร์ใจนั่นแล้วไก่ชินที่ข้าถิ่นฮิริมเขาก็ผีช่อก็โซลเซนพอจะหมูทลักไปยมทนยังเวลข้ากันเนี่ยก็กัลสร้างกันโจทย์จูมาลุยจังชวนมาลุยเลยกันเรื่องอินการะจังเก่าใจขวาหิวมัวมาลุยจังชวนเก่าใจจูเกมขัดสักกันแล้วในตานี่จูชวนนี้มาเสียมาลุยจังชวนเช่าจะพยายามเนี่ยแล้วมัวกันลำจนฉุกจะเนี่ยหัวลำฉุกจะเนี่ยจ้าจูมีจูกับกัลตาเงี้ยกันนุ่งรอนเดี๋ยวรอบทอมเดียนเดี๋ยวรอนมาค่ะมีรอนค่ะกันแล้วเวเดี๋ยวเราบ็อกเซียมันหมอได้รู้บ็อกเนี่ยโจลมีอะไรวิ่งกันกันละโมก็หาเดี๋ยวจูกับ
chuan ko zai khua ka han thlenga ko ro sang ite hi ko zai chuan hei keimani khua hi agan wa dewa karan ni wang khan an om ve ta mo chuan an ina khang ka chol ta ka en ka lu top hi ni ber mai ka ha lu tu khamo chuan sak du don hle maya chuanin kan riak mai ro min tia mo chu chu po chuan riak mai ro atia i ro thwa man i savoma ka phliama hlo om lutuk kalti ni lo atia ni chumo chu ko zai ram bit chu ni to chu i amma ka sei kan lo ni na lampang vek kha ni ta mo ko zai ram ka ti chu chuan savoma ka phliama kal lo mai ro a hlo mi hlau lo mi te khamin te ei ja kha du hlol boxi lo ke ma kha mo tin ma min ti lawang katia kal le ta thawa chuanin ka kal chak shim kan veng ka thlen chu po chuan ala thim chuang lo mo de chuanin ka kal ta kha ko zai ram kan kal ta kha enge hei kamala khang kal vian no man yang ti ang tur chi mo om te kha ka she thina ni chu ma te pak thei lo re nga amai ro chu anua chuang kha chianga ke main thei to ka kan po kan phak tak lowa kha chuan enge ama kan lo ton to te le kan lo sha to thil te ni wang khan ngai dan kha ka nei ta mai mo ma se chu tianga hlo em na chu ka nei chuang lowa tiang te chu i kan chef wa eng tin min ti chuang lo ta tiang ang te kha thil om ve thei tho chu ni ka tia mi te po mi tam tak po hian an chef wa mo ko zai tang chuan in khua chu kilometer zat tar hlange ngoi ro kilometer sari riat vela niang chu khu mia ko zai khua tangin mo ngoi ro kilometer sari riat mai po ni lawang nula ma ni chu tiang han kal chi hoi sin hle mai ala chu la takani be na mo chu ngai tuala a ko zai khua i thlen ma hemi ke mani ram lampang kan ram bik tho chu nya ko zai khua po chu mo ma ri chen kha i hei ko zai kan ti chu kan unau bru ho abi kin an nom ta ni chu i ni so khua po ni ta lo ta mo kan ram chunga kan nom tir ve ta ni bc te pon kan nom bet ta tiang ang khan ya chuanin heta hnai lam lo kan nei pon kan lang phamang lo thina nia mo lang kal phalo thina ria hi ngai thin la chu la be khop mai chu chang ang chu anel chu nom le mai ai hui sin mai chu nia athil lo ang chi lutuk hi chu ton vak hi ka nei lawa ma ro chu thom enge mo han sian neu neu te hi chu ka nei tho mo chuanin enge hetia kan zin veiwa mani ta san hi ka chinga mo ke chu sim sema ka du to na hi chong ka kal top me mi hi ka som lem chong lawa kal meng ka tia boi khat chu chu kan nu lat lai tho buk chuan lai sorala khom pui kan nei mo chuanin kan district roi tu che ko shan lama kan district roi tu chen ron kal nuala chung lai chuanin hei motor zip kan ti me mo chung chu an ya an ron king ani ma se a ron kala ti khan khat tok box sia chuanin kalve ka du box sia then hlu ma khanin chho ve ka du amo chu ke mani tak hi chu he ta dar ngo na tangin kan kalta ma se then lu ma khang ka pu te kha an min ron chho ve ron ti reng awang hen hei mi hen ngai ve sia mo chho ve kha ka du sia
chuanin an motor a khan kan ling box si lo ta ni chu chu ta tang chuanin i lai sura la tang chun tlewa ka riak chawamo chuan tlewa tang chuan kau thleng mai tlewa kan rong bol puiten iwai ti thala in min thla mo chuan kau tangin kei mai ka chho le ta ni chu chumi ka kal tum chuanin tleu le kau in kar chu a hla la tuk lo ta mo e kau le then lum in kar kha a hla ta zawk ka chuanin min ron thla kau thleng chu kan han in lo ta kan in thla fela kan kal le ta kha oi chumi tum chuanin mo ka hlau ve kei po hian engemaw hei ka soi thiam lo zawk a ti dan khamo mak deuh mai hianin a ron tong nuang hian a ron awm ani chu a chang le dam lo na deuh ru mang te hian a awm mo i bul lok lok a mo chu a enge mani le ka tia kan hoi vel thin ka ril ru kha man mo bok se a en po ka en chiang thangam man mang lo ni chu mo e tlan pel thoi kal pel thoi kha ka do kha lai por vel kha chu tiang chuanin a lo awm thina ma se ke ma chu ka ril ruwa chuan hlo na chu awm ve ka thawa min man ve ni chu mo ka muang ka ral muang na tuk to lo ta chuanin kan kal teuh wang kha ka hre zui rei lo ta mo ka hre zui rei lo ta chuanin kan ka kal zela thumuang deuh chuan ka kala chuan then lum lan theihna chu ka thleng ta mo chuan then lum lan theihna ka thlen nu thui vak lo ka kal le nu khan fe ho kha ka tok ta fe ho kha ka po ta ni chu ma ten lo nei ve ta chu chuanin ka thil ton vel te chu kan sei ta mo chu ka mi hri zo ka mi hmuh te pawh chu tu tingen ni ti pawh ka hre chuang lo a ko hran dai kan nia chuan chan chin te kha kan in zawta ing ti tur a lo kal ngei ni te kha min te tiang vel khanin kan han en lo ta chuan kan district roi tu te pawh chen luma chuan an la awm tho amo chu chuanin kan en lo ta ka thil ton vel le ka thawm hriat vel te ang te chu kan soi kha chuan khulai a khuan hei changpui pa electric department a thawk ve mo chu ka soi na hmun bor vela chuan a lo in awk hlum lo nia chumi engemaw thla vel chu ni mai awm tak kha ni palian deuh ni an tiam ani dawn chuwa ka tia chu tiang ang ve neuh te chu ani mai a ka soi ang deuh khan thil ton lo pui tak hi kan nei chuang lo mo chuanin ani le i khom pi kal chi ho la ma khanin nang ma bukin mi ho le ta thế nu ma chang cái mai in ka ho to lo ta mo kan veng te hi ron jin ve tin thin ta kan in tlo po ve khopa mo chuang kan veng te rual chuang ka kala chumi zan chuan in mo kan in khom man chuang ka thleng thawa fe ho te nen chu kan ho rual chu mo sana chuang kan in khoma kan district roi tu te po chuan lo vet ta kan in khoma ei chumi zan chuanin ke a ka kal thu te kha report te khan han pe a kan nui na sak khopa chu lo lia chuan mo a chumi then luma buk chuan a san pa in khom pui kan nei amo thalai kan kal thua ke mani veng atang puin chuan chu ka pu te na chuan kanu te una chenga upa ber ania mi pa chuan mo I kapu kan ti mai a chuan kapu te na chuan ke ni ho hei nu la ho kha kan thleng ta bi ka ne chu mi da khen ai chuan kan tia wa ro tu chu nge kan ne nu te nya ngai zuali chuan te ko ki
okay pali kan ni chu mo chuan kan thleng ho ta te khanin kanin khom bang kha zana chong kanin khom bang kha meilum kan aya I tập chaka hiang kan ti mal ta khatia tập chaka kan thu meilum kan ai khamo kan tu al reng sia kan nei lumai kha thi thut zel ni chu aron thi phuk zel kan che mal le thina mo oi ni voi thu ma ti nu kha chong kan lau ta oi mak kan ti zel ta mo kan lau deuh ta ni chu ti chuanin một te kha lo hun ta mo chuanin một na te kha kan han sia ma chhuat lai a ong kan pha duaya kan mu ho vek mai a ti chuanin một na kha kan han siam kan han en pha ka zo kan han mu tur kha au kan han mu ta kha amun na nung bera ka changa kong ka te kan khar ve la mo chuanin pani in puan hi kan in zon ani chu puan kha hei zon ma de na thingtlang de wa cham puan thi kan lo nga lo ta kan in zon ta chuanin kan mut ve don chuan nei chu ka to al ta hruah tho ani ya kan mu fel cha kan mei to al de wa chu thi le ta ru mei ni chu oi chian te ho lau lu to ke pon ga lau ve tho chu chuan mo to lau lu tu kha puan kha kan potai in lu khup kha mo kan in lu khup panglan kha kan lau ni chu kan in lu khup kha kan thian nu pakhat thian ni na pot ne be si lawa alu cha ka puan ron lau lu tu kha kan nui la salit tuk ta mo lau ve ti lo chuan ka khongai lu tuk bo ka chu chuan ke ma khan chuan ka va zon ve ta lau re su ka va to al le nge ka tia chuan ka va to al le tho ta mo ma chuanin zan lo nya kan han mu tui ta deuh tia khanin mo ka pu kha a zan zung tur kha tho a ta ni chu oi arak ta roi me se ke ni khanin kan lau ta bok sia kami elwa khan kong ka kha lo hong to bok nen khan an te deuh roi kong ka ka se lo tia kong ka kha hong ring to nia kong ka lam mom na ka se lo tia au roi ta me bok sia kan lau ta lu tu kha kan in lu khub le ta ni chu kapu kha han sil ta nge po kan ti thei la mo kong ka ta khami au lau kha kelan ne ya kel ho tlan dar kha no in chuan on tlan min han rap ai khami san ka ton mo kan mu lo re arab lu tu san thi ma chuan mo arab dum an run be chu mai mi be tak chuan an be chuang lo mo an ron tlan khup ringo ta ni chu oi an run rap no chu mo rapang chu ma le chu lom ke lai chuan ke ma ni ho kha kan be na sat san de om lo re quy thế mày chu atu ka khanin mo ni kan venga tangin zual ko ron kalta khei kan nu pa u nau pa mo kapuzo na kha aborala chu mi thla na tho chu ani kan ring ta ni chu khatia me al tha em lai thi thut khamo min ron sia te ra ni don hi kan ti ta zan dang a ngai chu lo mo in kal ma ta ngai chuang lo an ti chu tiang in ma kan han sei pon mo a ke ma ni ho tak thing se ma kha chu kan ming re ya ka pu te chon mu ma kha tiang thi thut khan se chuang lo ta mo
cái mà ni hậu khá cái in com vàng khăn lệ in lên em mò chán thế anh thế bốc ha anh này khát tên lần ông về vàng khăn anh tí hậu khăn nè chú chú kapu thi to thi tha khan min ron sha ti ra thi ti hi min ron sha ti ra nyang a te chu kan ti ve ta mo lo boxi nui za thak boxi mo boxi nui za thak boxi ne atu ka te to min tha thil ti ani kha kan ring dewa kan rin dan deuh kha chu nya ta mo pima dui ton riette ngai nom hle mai part 2 tan jung an du to ka nga part 3 ngai nom tak mai kan non sin zum le thui do na ni